le ding pui namte ka chenela ka lo lom le ve ka cheu hei tuna hianin bible kan chhiar ve te ang katia bible chhiar chhuat hi ka du lutuka mi chuan avan makmangi on ti mai theya mi hian bible an chhiar chhuah le an chhiar zat an soi hianin an van thei o ka ti thina kai hi voini tleng mai hianin bible hetia han chhiar ngara atop nei lawa chhiar chu ang kha kala nei lawa thui deuh te ka chhiara ka du chen kha ka chhiar le a khatiang hang ka chhiar mai thina i maro top mi alawin genesis atangin genesis te hi chu ka chhiar zo na rei to a exodus leviticus deuteronomy ti te poi ka chhiar zo ve to maro chu khatiang khan a in dot hianin genesis atanga tu puan thleng va chhiar pop ang kha ka nei lawa ka chol san le a dang ka chhiar le a thutlung thar phei chu ka chhiar zo ve to thau chuan ka hria a chhiar kan ka nei lem chuan ka hrilawa khatiang kha ania ma se thathar tak mewin kan ti tiang ka chin chha anga heng ka chhiar lai hian adang dang chang hi chhiar to lavila ka tia genesis ko kala pel law ka mitana ta em me mi shui na nei ka nya ka mi shui hi an hle maya engma soi lawin tun kar chho chu ka thluan me do na muni le o ka ti lai khanin enga po chu ni se minute trei law te chung te kan han soi nge ka tia sms law kal le thina ngor o kan pei de ne sms tu kol te law kal pei le to chuta chuanin enge tunlai chu pathian thlarau hruai om chung chang hian karil ru lwa ve hle meya kan hria chin te le kan ngei thlak chin te kan soidan te po ai nang lo mai thaya maro chu pathian Thlarauthianghlim hruai om te chu thlarau chu Thlarauthianghlim soi chiat lo chung chang te po hi soi hi a hlo thina Thlarauthianghlim soi chiat chu ngei damani lawang fapa soi chiat te chu ngai damani ang ti ang te po hi kan lo soi chuak ve fo thina kan lo she fo thina ti me ang soi chu ai ma chong ka soi chu ai ma chon shat na kha tam ve thina chuta chon enge mo Thlarauthianghlim ti ang te po kha zo na le han ngei to le soi ho tan mei khan ka ril ruwa tha in ka hria a pathian Thlarauthianghlim chuan thu tak zong a hruai ang chu ti hi hei tunlai chu ka ril ru hana khata fo in ni ti me anga bik takin ka ngei to an hana lut le meya engtin nge mo thu tak zong min hruai theina dan tur chu ni ti a ka ril ruwa om khanin pathian Thlarauthianghlim thlarau ina min lo op chil dan te min lo mu dan te ain ang lo viau mai theya ke chu ka ti mai china lalpa chi chu fin na bula ni ti ani ang hianin hetianga pathian thu kan ngei vena Israel na konga kan han kal china hianin Thlaraw achak kan ti don nge mak deuin hei ral khata changte pon munla dewa changin pathian thu awang ten kan lawin phone kan hanin beta khata khan tu emoni thu soi kha pathian Thlaraw changa chuak ani kha chuan keima feel shat na kha aron thleng thina karon mur chuai thina amak hi ka ti khopa khata khan mi te ne na kan in chuan chume chuta phone atang lo te point mai chana min engemoni pathian thu an mani thling te an ram te an han soi khanin keima khan ka feel ta thina ni chu hi Thlaraw tak na tho ani ti hriat na kha ka nei thina ni chu chuanin voina hian kan han soi du a chu engtin nge ni ang poimo ka ti sia soi chhuak ka du box si a soi chhuak thiam har ka ti box si a ka soi fo lawang ti ero chu ka hlau viau maya du angin phone te ka nei thalawa ka camera le ka hmui phun te hi a in rem lo zia ngai thlak le hian engtin nge om chu ka hre chuang lawa uluk deuin ka va in lo ta chu keima ni han pathian na tho pathian Thlarauthianghlim hi kan hria thiama thei top chu a kan lo ngei ven hi apui mo ka ti chumi ni lo chuan kan mi ta kan hmu le kan benga kan hria ten swala min hruai lut ti ang mai khan kan thil ngei thlak hi ana se ma kan thil hmu te hi atam meya alem hi atamani tu nang la ya chuan chu pathian Thlarauthianghlim hria tir na manga kan fin fia lo chuanin thilpui tak alo thleng the ni thi keima hian soi chhuwa ka cha ka ni chumi ya chuan pakhata chuan tunla ya zoram mi puina kan puai pui em thil pakhat soi ka du tlet mai hi abik takin ka group omna te ka pathian thu soi na te keima min lo be thin tu te ka thu soi lo ngai thla thin tu te poina an ril rem lo tur deuh mai ni a enge ni ka ti chuan adar chung chang hi soi ka du tlat maya
achan chu sang ni le som pahni khan ke ni chuan kan lo ti to a kan ti to wanga in ti to wang mai ni chu ti na ril ru nei lo khan sui chwa le ka du a achan chu sang ni le som panga Israel na kan donga sang ni le som paruka pathian thu na sa taka ngai vin na le shat na sa tak mai ngai thlak na ti kha kan nei na sa ma kan ngai thlana sa chu ta chuan pol ti mayang zentel pathian thu khongai na awanga chandam ni na remote pia lama khan Israel te pathian thu kan shat tam china khan khoya po hian swalin na lo thoka pathian Thlarauthianghlim shat tir na tel lawa le pathian Thlarauthianghlim ompui na tel lawa thu soina tam tak alo pung chawina piang na se ema chuta chon adar hi sakolani ti chungchanga inhial na sa tu lutuk mai le khatyang thu soi ka atama wang khan kaini pon oi min hlau na namen lavin kan lo hlawa kan lo ti to awang te khan Thlarauthianghlim ompui na dong to lo le shemhun kal turanga in ngei na kha kan nei lian ema engtin nge ndi ang kan ti amartar thleng kan in huam ani chuti khopani lai ka ra chuan pathian ron na kaneya lalpan min hmu tiramu manga changin engthuam inthuam setana tirhkoh ti kha chenela ka soi to a voinhan soinon le ngai ti na riau mai kaneya achan chu tu na han thlarawin min dek ka ti mai rilrunat na deu rilru shom na deu poiti deu mai thil danga ka hmu ni keima hring nun ni lawa hian midang hring nun a lo langa tangin ani a achan chu Thlarauthianghlim na mi a chen chil tak tak to chuan thil chhia le tha hi kan thliar sang thiam to thina ni hei hi a tha hei hi a thala ve ti te kha thliar shan na kha om thina chuta chuan kan tong ka chuak te po hi hei ka soi thin angin kei chu ka huai sen ve a ka kol sen ve a khang angkonga khan chuan tongkam ka nei moi lavin ka o te po amoi lavin ka vinin khang kha ani thei ama ro chu thil hi entina na ul sam deuh do soi mei thei na angchi angkha lo om ta se chu chuan ni min lo chan chuak don ta se sum le pa anga te pon entir na ang mei ama ro chu chumi ni ai chuan dot kha ka soi thei tatlat lo ni chu ani lo na chu ani ka ti thei lawa ani na chu ani lo ka ti thei lawa ni hei hi chen khatam tak po ina imol mangi kha te chu soi lo tur ania kha I soi lo la thamei tur da soi lo top thei chuan na tha ama ro chu thu dik ni reng si a kan soi lo le dot kan han ti lan khan in keimani Thlarauthianghlim hi kan lo chom lian ve ani reng maya chumi ni lawa thil dik lo zok le thalo zok kan lo soi chuan keimani Thlarauthianghlim kha lo tom I ma chutiang chuan keimani a sual a lo lang chuak thin ani ti hi hei keima han soi fia thiam em lo mai la soi lan ka du a achan chu atirin khovela pathianin mishing te asiam khan tha ati em atiani mishing te min siam tha min ti keimani a sual reng om lo ama ro chu chia le thashat na thei vina alo aya china le adama pu alo pek ve china khan chia le tha alo om ta a chu thalo a om te la wang chuan kha thalo kha kan lo chom len zel chuan keimani a khanin lalna aron chang tam thina ni chumi ni wang chuanin apoi ka ti a Thlarauthianghlim awmzia hi kan hriat apoi mo hle ani Thlarauthianghlim kan ti kan silfia dani a in ang lo viau mai thea mi in Thlarauthianghlim keimani a hian min tinung tu Thlarau om ti hi kan soi to thina chuta chuan keimani a min tinung tu Thlarawa khanin pakhat chau om theilawa chhia le tha om tatlat mai ni chu achan chu chhia le thashiat na thei kha kan ei tlat wang ani mo chumi ni wang chuan chhia le thashiat na thei kha kan lo ei ta si a ei lavila chuan tha chau kan ni nga itin huana kan rei tak kan damanga engchen nge kan om tur kha hriat lo mo kan damanga kan reng kan thi thei don lawani ma se chu wang chuanin kha thei ei lo tur chhia le tha kha kan ei tlat awang khan khami ei tu te thla kan ni tlat awang khan voini chuan keimani a Thlaraw om kha chhia tel tatlat mai ani chu chhia chu kan vul len lo na tur ta chuan chu thazo ka chu kan chom len anga ya chu thazo ka chu alo len chuan keimani a Thlarauthianghlim kan lo khat thin zok don ani ti kha ka soi thiam dan ni mai sela chu Thlarauthianghlim a chumin kan nei pho chuan kan nun hi thu taka min hruai lu don ani dot thu aleng to lo min olsam taka dot a soi thai ani chuan Thlarauthianghlim in a khat lo ti na alo ni ta ani chu ta chuan adar chungchang hinga tinge ka soi te dei ka ti chuan kan chung kwa hian a poimo ka ti tlat meya keimani family chung kwa bi ka chuanin shefia maila kan chung te le chong anga khan soi du na chan ka nei ani min lo shi thiam ula achan chu kan chung te le chong anga chang te khanin
adar hi sokol number ring me ti du thak lo an omani mo mara chu chung te chu Israel na kong an zo Israel na kong an zo mi alawa Israel ni a in poma Israel Ephraim nam kan ni ti an in pom ve mani kai na ka mu ma de le ka shiat ma de nan lo she to an lo pomani ma se an mani khan pathian Thlarauthianghlim in a shwai theina tur khanin pathian Thlarauthianghlim khan lo vul lian si lawa so mi ni wang cho an mani a Thlaraw swal zok a chezok ka kha cái mani Thlarawa cái mani min tin ning tua Thlaraw chia le chaum kan ti khamo chu chu Thlaraw chezo ka kha an lo vul lian zel si a chu wang chan Thlaraw chazo ka kha an lo ti te an lo ti tom im si a chu wang chan an mani Thlarauthianghlim om thei ta lo ta a chu Thlarauthianghlim om lo wang chuan mi thu soya po kha a khoi nge adika a khoi nge dik lo zok ti kha an thliar sang thiam ta tlat lo mai ni chu apoi meya chu wang chuan adar a ron lara Mizoram India ram puma ron lara chu chin chiana chu pathian chin chiana lam ngai to lo khan setana chin chiana ani hlau khan an ti du ta lo ta harsan na men lawan tok zel ani apoi ka ti ma antan ka chung chaya tin kai ni chulal pan min hmanga ya wangin sak ni le som pasari som paruk chawa khan mu mangala ma lal pan min mu tira ka mu manga chuanin chung chai na ka nei na sat chin lai khan mu mang ka lo nei ta ka mu manga chuanin bakpuk thim tak me chang hianin mi pakhat hi alo chua ka so ta chuanin ani kha an hoi kwal vela tu ma a mulawa inthuam lawa mo te ka yeron khan kalo en thlaru re kha ka kamu manga khan tu emoni khan min lo en tir ani pathian ani nge ka ring Thlarauthianghlim mo so ta chuan ka en reng meya chu bak puk thim taka changa ron chuak ni si ka aron in ti para ti khana ron thlok ka van lama thlok chawa sang tel tela ti chuan aron eng ta phut mai ama ti kha in ti kang the ti khana thlok thei ani ti chuan thu a soita fila te chuan a thu soi kha an lo oi me man oi duai me a then phei chu an mani in le lo chwa sanin mun khata ten om kho mani chu mo mun pakhat in pakhata ten an lo om kho ma an lo lam hut meya hlim tak mai ti khan an ma kha pa thu soi kha an lo oya ma se kha pa kha cái mà mình en tir tu kha din setana tirhkoh engthuam inthuam ani ti khamin shil tatlat mai ni chu ji nga ka chang har khan pathian ne na tongtrai ni in enge tunge ti vel ka than ti khan UID ani ti khamin shil ta ni chu he kai chu makka ti mai chu pathian Thlarauthianghlim thil min lo sha tir hianin ka soi thin tu ang khan bru ho Israel na sang ni som ni pani bor vela lal pan min mu tira eng mai ka ring hlel ngai lo pathian in a thil min sha tir le min mu tir alal pa adik lawang a ka oi lo mai hanti hi ka nei lo ti tura min ti chu ka ti mai no pangte hleirol te ka ni lai changin hai ka soi tam to viau na a ka chenen lo ngai thla tu te hian min lo ning lo ola kan soi non le anga ka sha thei china kumruk bor vel le kani hian kanu khosik na salut tuk mai hi chongtrai la adamang ti thu te hi ote hian min ron sha tira o hian no pangte ma ni ila kanu ka chongtrai don chi dam don ka titlat maya kanu hian soi top thela o vein ni tleng mai han ding te hi maklu to ka hi tia kanu kha alu chunga kut khat khan kan chongtrai ta lal pa ti dam ro ka tia adam chuple chil khan a khosik sak mem kha are ni chu tiang chan no pangte kani changin ka thlei rol chu a te I kan varanda a te po chongtrai tur au tur hallelujah amen te ka donga ba sa te ka don chuan ka ti pop mai zela mi tu kha ma tu mi tu kho kha ma in min ngai sak lawa ding heti hi chu tiang kha chuan cha lo au thina ni mo chu tiang chuan thila lo ti ni mo ti kha an ngai sak chuang lo alang sarin ka ti chuang hek lawa tin zai khom ni khwa te pon valam hlim rui chi ka ni lem lawa zai atui viau ka zai tu ni chuan nuam ka ti viau chuan ding chunga kut ben ve te po hi ka ti ve mai ta chu tiang chuan lalpa hian ti tur hi min shil na zen lem lawa katilem lawa chutia angin ti tur om lo na chu ma ro chu huna lo kal chho zela Israel na kan dona fapa enge Israel na kan don khan lalpa engtin nge ni ang hi engtin nge ni ang afia na ka nei si lo ka ti khan fia na fapa min pe kha ani meya khaminu chawa khan hei ka chenel lo ngai thang chon in shit chewanga chung ko a thil tam taka lo thlenga pathian zia mishing ina ati ro lo lalpana ti thayani ti te min han sha tira chuwang chuanin Israel kan ni na po engtin nge fia na chu ti khati min zot ma se lalpana min shil ani maya bru hau chungchang ka soipon kha ani maya chu tiang che chon adar kha ka au tamai ni chu ka soi a chan chu mitam tak lalpa pathianina mishing min siam chante
khatia ang zong zong ka han ngei to khan le keima na sa tak main ram chha tur zo ram tor na sa tur te lo thlenga khan ka cha ve wa khan lalpa enge ka ti ta kang kai hi a engthuam min ti ro ka inhuam ani mual phawa chulwa ni pon min ti mual phawla tor angai ni pon ka tuar mayang khi kan ram khi lo khi ram kan nei si lawa ti in zo ram mangai na wang khan lalpa ram kan ram thatna tur ani chuan enge ka ti ang min shi ro ti ka tong trai chana chuan ka soi to ang khan ram siam thatur chuan chung kwa apui mo masa chung ko siam thatur chuanin nu pa in mangai na apui mo ati kha ka dong tatlat maya kan pa ka mangai thar le ka ti ang khan chu aron ni ta chu tilai ka ra chuan hi adaran han ti kha apui ka tilu tuka group party kan oma chen khachu mel chat cha pakhat po champha ya mi nita mani loka khan group pa kanin nyal nge a chua ka a left de nge ni apui ka ti le me an Thlaraw chan kha apui ka ti a chan chu an mani a Thlarauthianghlim na tho akha an ngai chang lawa an mitina a muli an bengina a hriat te khanin I ashwai koi tlat mai ani chu adar kha sakola angaya an nu panin chen pha ani mo chumi te chu ei a ming chu soi lo mayang moi lo mo atakin ka sha oi lo su o atak takani chu an nu panin chena poi ka ti mema upat lama apatloya maro chu upat lama nu puidanga na ya fa te po anei le ni fa pakhat mo ka soi zong chuan a sha pui no mang she chewin no mang ei zola te po ron zina kanina te po chu te po ron ei to a khatiang kha ani a apui ka ti pui ni chung kwa a ke chia a adar wang khan an fa te an fasha pha bukani apoi em ani chu lo po chu soi tur tam tak ka sha a ma se soi ngai lavin voin han enga tinge le kha adar khamo I an hlawa ni chuan keima ang khan enga tinge an tong trai lo le ma se tam tak hian ka tong trai mu manga ti ka mu chu ti khati an ti ni si chuan kan biak pathia hi ein ang talave mon le o ka ti voini thleng hian mak ka ti ni chu chuan a man ruate chu alo ni thei ni lo thei ani thei ni thei lawe ka tial chan chuang lo an film khur thu hla a mo film khur thu hla an ti lo ngama an la lawa tor na zong lo thleng tur ham thatna lo thleng tur te an hnol ngama ni chuan a chalu tuk ama ro chu chumi aya poi mo sok chu enge kan ti chuan Thlaraw chuan pathian Thlarauthianghlim chuan thutak zong a hruayang chu ati si a thutaka an lut le chuang si lo karena ron thim de ma se light te pakhat ka chi mo ma puya min pe kanita te lu to ka light te takte ni ta chi thin ro a chan chu hoi a mai fleck te diklo thaya ti wang khan ka chi ve ron eng lo maya lo mom veu me kan soi chun zom ze langa I keimania min tinung tu Thlaraw pani om te zinga a chia le a tha kha a tha zo ka kan chom nun kan ti chak lo chuan I a che zo ka aron chak lian thei ani ti kha achiang me ma kan soi to ang khan chu wang chan pathian Thlaraw hruai kan om theina turin keimani a Thlarauthianghlim om kha kan lal tir theina turata na chuanin Thlaraw hruai kan om theina turata na chu a tha zo ka kan ti lena ni tina tong trai na nen pathian du zong anga thil tha ti sha ati si lo chu atan swal ati anga thei to pa pathian thu dika kan kal kha anga yani hemi ko ha ti han engtin nge pathian thu dik zom tu chu kan in ti vek si a ma se mi ani na in sha chan to chuan indi ka soyang fa patlan bo te po kan lo sheta a atira fa patlan bo po kha akal na hlata ka khan akala aril te cha ma ai tura nei lawa avok chu an pek tura hai englo kor te po I tani khamo khatiang ani to chungpo khanin har chuak lauta si apa ne na khan kirle kha tum talo se chuan engtikni ama chon aril tram kha thi tho angai don ani maro chu har khonge ka thawanga ka pa ne na ka kirle tyang ka pa ne na khan ei sen lo omasin mole ti khan athawa apa ne na lo kirle ta apa chuan rala changa alo mu ringot pon ka fapa kha athia thole ni hi atan puan thaber berte ron la rawati alo kuang kwale ni khamo chumi ni wang chuan keini po in pathian ne na changa chuak Thlarauthianghlim mi keima ni a hian nge kan ti lala pathian Thlarauthianghlim mi na kan chen chila kan om phot chuanin thil dikle chazo khasha thiam theina kan nei don ani chu wang chuanin hei keima ni han tong trai na satpia lama Thlarauthianghlim hruai kan om theinan thutak zong alal pana min hruai theina turata na chon kan ni na kan in sha chian anga ya voinian enge kan ni zentel christian na chang chuan kan phut po sang lo thei eng po lo ni ro se ma se Israel na pom to tu kan ni ro chuan Israel na kan pom to chung si a Israel kan ni Ephraim nam kan ni Manasseh nam kan ni Israel nam bauta thi kan ni Israel fatak kan ni
ti sa kan lo ni lawan ti ni pon Thlaraw lama Israel kan ni ti zong te chuan Israel chu tunge pathian lalfa te po an tia chu tiang chuan Israel ni in sheto te chuan in Israel te pathian kan bia Israel te dan le thupek an pek pathian dan poi sakna chang shelawa lalpa Israel te pathian ni na ti tura ati te ti du hau lo mele hang te chu engma ani lo hun kal to lom ti na thinlung kan nei pho chuan lalpa Israel te pathian an malmin som thei reng lawani ti teng te po hi soi chua hun ka ti to soi bul hun ka ti to a ngai thlathiam lo le a hrithiam lo chuan lo ngai thlathiam lo in lo hrithiam lo mei sila voinia chuan kan biak pathiana kan chian ngai tunge kan ni enge kan ni ti kan sha tanga ya ama ro chu kai chu ka soi ve thin chu voinia hian thil sha chwa ka nei ka tia mania khan ka soya bel vatu in bela wa a chen te chu bel te dewa te a chen te chu bel lian dewa te man dewa te a chen chu atuk le awak ke mei tura tan te pun asiama bel chuan in enga nge kai hi chu tianga min siam bi enga tinge chebi ka min siam ati theilo ti kha bible a omve ani achan enge bible a ron soi cha pathian zia asoi na ani min siam tu hian min siam a thu nei na kan nei lo zia asoi na mai ani a chu tiang deuh chuan mishinga hian mi zia kan nei pian pui mi zia nung chang kan nei ani chu ta chuan mishing chen kha chu mel point ang lo mo a chen mel chedeu a chen mel thadeu mel thati zong point ang chuang lo a chen chuan mai lai deuh mel tha an tia ngau tha an tia a chen chuan mai sin deuh tha an tia ha ngai no be deuh te po tha an tia mo a chen in mui lian deuh na lan ti lai a chen in mui te deuh te po na lan ti zoka khaberu phir nal ti an oma khaberu phir nal ti lauten oma khatiang kha ani mo soi chu wang chuanin mishinga po khatiang khopa mi chi sang kan ni lai khan kan mi zia po in ang lawa a chen chu zaidam sa em alo piang te le a chen chu thin chhelu tuk mai a piang te po kan ni thaya ni chu amai ro chu ta chuan kai mani amin tinung tu Thlaraw pahnih zinga Thlarauthianghlim zok a tha zok ka chia le tha ani khamo chu a chia zok chu kan chom len lawa a tha zok kan chom len chuan Thlarauthianghlim ron lal do na ma ro chu a tha zok ka chu chia le tha a khan a tha zok kha kan ti be char a che zok engtin nge hei example ata na lo soi ta ila thil enge moni mi rel te lo mang tai la kan thian te le chong an that lo na zong te kha chu nu chu oi a thalo lu to at kha kan sha jeng po kan ngoi puya kan soi khan Thlarauthianghlim kan ti chaka a che zo kha kan ti ip ti na ni chu ama ro chu mi ni lawa kha an thian te le chong an chiat na tin reng te kan sha ta kan va soi chu a kan va rel zot kha kan chia kha kan ti lian kan vul lian na a tha kha kan ti beta Thlarauthianghlim dei mani a lal thei lo ti na ni chu tiang chia chuan do soi ngai thil tam tak alo thleng thina kha do soi nga ya kha soi du hau lawa thudik kan soi na awanga kan chan na tur hiar po lo ni sila thudik kan soi chuan chia kha kan ti beta tha kha ron liana kai mani a Thlarauthianghlim alo lal mai thina ni chu ani voini hanin apoi mo ka ti a UID adar chungchang te po enga tinge tu nge moni in inthuam setana tirhkoh khan na sa tak mai in setana chin chiana ti in aron soya aron au puya Thlarauthianghlim manga finfia mi alo ama shat tirna Thlarauthianghlim shat tirna om mi alawa azui dun mai thin hi makkati ni mitam tak chuan kai chu Thlarauthianghlim min shat tiran ti hi kai na min shat tir le ani na shat tir ka ain ang si lawa kan biak pathiani ain ang lavem ni ka ti makkati ni voine hian zona ka nei thina ni chuan ama ro chu mi ni lawa ikatak sa hian pathian chin chiana te kaputo si ati swal thil dang chin chiana reng ka du lawi an tinga ma hwai sen taka an tilawani si chuan chung tilau te chuan ni Israel te pathian dan le thupek angin ei thianglim lo ati te ei lawa pathiani na at dan le thupek apek te anga azom fam kim thlap ani si chuan khang te kha chu angai sa dom ka ti letling Thlarauthianghlim min anuna muna chang em ang ma se chu tiang ni chuang si lo venia kan buai pui tam zok kai mani a Thlarauthianghlim lal na tur ni hau si lawa kan lo nun pui ang chi te na khatia ang thu be bom thling lo mo kan mi ta kan mu le kan be kan shan ten swala min shwai lu ti ang maya swal kan in ne chhia ti apoi ka ti em ni Thlarauthianghlim mina mal min ron som tur wana changa Thlarauthianghlim mal som na dong thei tur ang po kan ton thei lo pha khopa dot soi kan pui salo mai te thil dik lo ti kan pui salo mai te ei ruk na le hlem hlet na kan ti ang te po mo khoi muna po mi la eng mi po ni ila pathian Thlarauthianghlim shwai kan om pho chuan Thlaraw hian shat na chi sang anei amak lu tuk Thlaraw shat tir na hi mak de omen ke chu
tia ka soyang mi kan han ti hian mi mol angin lang mai la an thinlung an ngei tuana an suang tuana kalaka achiat le athati ka she thei tlat mai ni chu hei mana ka soi chuak thina min oi lo pon mai thei min oi pon mai thei tu emoni kalaka ari ruwa chheviawa ni chuan mo soi mi alo ma se ka she thau thau chu diang chu ni Thlaraw chuan mo amak lutuk engki ma chui chuak thina ti tlat alom chu diang chuan amak lutuk mo makhi kei pon ka ti reng mai ni phone atangin rala atangin kala hmu ngai mi alo te poin phone hin hanin pia ila I thil dik le thu tak thu nung asoi ani chuan keima om Thlaraw khan amana ka mur chuai mai thina ni chu mi an ni vem ka shelo tu ma kala ti pui lem lawa a chuan ka mit ka Thlaraw mit hi afia ka Thlaraw mit hi ana hmu thin thil dik le dik lo hi mo I chu ani voihyang kan Thlaraw hi eng ange ani chia le tha keima ni omakha a chia zo kan vullen fo chuan keima ni a Thlarauthianghlim alal thei ngai don lawani tia ka sei du a chuwang chuan enge ka chenil lo ngai thla tu te Thlarauthianghlim hruai in oma Thlarauthianghlim a kha ai nom theina tura ta na nangmani a thalo kha ti bet ro ti be tum sham ro hei thalai tam takte po thalai chuan ngai thla tam lo mai theya maro chu zoram khowela a thalai hurhalna meichhan mi patna na in ang khatiang chu tiang ti te drugs number atam lu tu khang tiang song te po kha diktak soi chuan mo keimani Thlarauthianghlim atam phot chuan khang kha ati bet thei ani ti ha ka soi du ni chu tun ma chuan engmi po ka lo ni ang kan mit swal mit chak na te po ana save ang ma se khang kan ti lo tam tel tela henga chia keimani chale chia kha kan ti be tam tel tela cha kan ti chau tel chuan Thlarauthianghlim kha alo tama keimani a khan khang kha ngam ne kha lo ol sam ta big em thina ni chuwang chuanin dot soi poi ka thei lo ke chu mo dot hi soi don po ni la ol sam takin soi don po ni la keima Thlarauthianghlim khan adu lo tla ta wangin keima Thlarauthianghlim kha a om tam to awang khanin dot soi hi ka har satani chuwang chunin thil dik le dik lo te po hi rang takin ka she thiam mai thina ni o engpo ni sela pathian Thlarauthianghlim hruai in oma nangmani a chia ni a tha alala nangmani tinung tu kha Thlarauthianghlim in akha vek theina turin in zawa in ka thu soitelel pan mal som ro se